Runlui Kurung by NDK Zarzoliana December ni 20 zing ni chhuak chu a mawi dangdai kher mai. Tiau chhum pawh zing chuk hnuaiah ni thum tla tur buhfai akin Pu Mawia chu chhak tlang lamah chuan ka zui chho ve hnak hnak a. Thui tak kan kal hnuin saza kai an tih mai tun hmaa pasal tha Lalvungan saza rual khat hnawt khawmtu leh veng thintu naupang danglam tak a kah ruala in lama a fapa tlum ber lo thih phahna leh a kahna hmun nia an sawi saza kaiah tuk thuan kan fak a. Tin, Pu Mawia hian meizuk te a han siam a, kan kalna tur chu kawng insa en chawp ngai a nih thu min hrilh a. Mahse, pasal tha leh huaisen tak nena ram chhuak kan nih avangin ka thla muang tawk hle a ni. Kan phur kan rem a, awih bir ngawt lam chu kan zawh thla a. Pumpelh kawng a ni a, ram chin hre pangngai tak tan pawh bona tham hial a ngaw chhah a ni tawh. Pu Mawia mi hrilh danin tun hmain he mingaw chhungah hian an khaw pasal tha Zamangan zuk chal lu chunga nausen chuang a ki kak ther fur hmawra la zai sen in tawn vek chu a kap a. Chu sazuk chu mihring tap thawm anga tap chhuakin ngaw pil ril lamah a lut a, bawhzui ngam lovin a kir san a ni. Tichuan a tuk zing hma takah a thianpa Khawseia thah do nen chuan sazuk dangdai tak mai chu chian tumin an feh chhuak leh a. Inhmu phak leka inzui an ni a, mitkhap kar lekin Zamanga chu a khuang cher bo hmiah mai a. An khaw mipuiin bei nge sei run dung tiin ni 60 zet he ngaw chhung hi an dap a. Hlawhchhama an rauhsan hnuah thing ler sang tak chunga linglet zawnga inkhai. A sam, kut tang leh ke tang zawng zawng a la zai sen a intawn Zamanga ruang chu an khaw pasal tha lian kham an a hmu a, khaw mipui ten Zamanga ruang chu an han hlawm ta a ni. Chumi ka ngaihbel vang te pawh chu a ni mahna ka ṭi deuh hru mai a, thu ngaihnawm lo a lo hnut chhiah vang nge ni he ram hian tlawh tu a van tih hriat takin Hrui zik chang leh kawi hrui te a zam kur nghek nghuk mai a, kawng insa en chawp ngai a nih avangin chawhnu her bawiah runlui kurung ko kan pawh pha hram a. Kurung ko kan zawh thla a, vawi khat inrah pial pala kham ko tawngsawm nga vela sang atanga a hnuai insawh hlum ngei ngei na vek a ni. A lui rek lai chu kan zu pawh ta ngei a, Kham atanga hauhuk ang maiin lung bang khiah inham tangin rahbi kan insiam chawp a. Tawng 25 vela zau lui chu a suar lai dapin kan dai kai a. A piah ram hi chu sa an la rak hle tih kei sa pel ve ngai lo pawhin an hniak leh an thing dawkna chirh kai luam hnu atang ten ka man ve mai a. Mahse a leilung awm dan hi ka tlang nel loh zawng tak a ni a. Chhun enah pawh a dur thim khup mai a, thing lah a zen sangin ramhruiin a zem khat luk hlawm a, ka kal hrang ngam meuh lo a ni. Tlai lam a ni tawh a, ei ka rel a, Pu Mawia'n sachan khan tha a han melh a, a rawn kir hma a muchhia leh chingpirin hram thawm te chuan ngaw chhung a ti tih bai awm zual kher mai. Chaw kan ei kham kan piah a, ropui hung hnuai thelh fai hun hnuaiah mutna kan tuah a. Kan kal chau bawk a niang, kan mutui ngiang mai. Zing dar thuma zunzunga ka thawh chuan thla a lo eng kulh mai a. Kan riahna hi lui atang hla lo te a ni a, lui lama phun deuh bul bul leh lung chunga thing zai phek ni awm tak inhlap ri thlup thlup thawm chuan min ti muhil leh lawk thei lo va. Tui tur leh sava thawm ni tur atan chuan a thawm a lian lu deuh a ni. He run kurung hian chanchin tlem chu a nei ngei ang mawle tia ka ngaihtuahna ka khalh lai chuan khawfing pawh a chat tan a. Piah muala ram ar pakhuan thliai thliai hnuah Pu Mawia ka thawh khalh a. Luiah tui thal turin ka chhuk a, ka kir leh meuh chuan Pu Mawia pawh a lo tho tawh a. Tih tur ka tih zawh hnuin ngaw chhungah kan lut a. Thui kan kal hmain thing tlu ṭawl kawrawng kiangah savawm hrawl zet kan hmu a, Pu Mawia hian hla deuh tak atang a kap a. A fuh chiang ngei nia kan hriat avangin kan han pan chu a kawlh sen tawk chian a lo kap hliam chu niin min rawn bei ta thut mai. A ṭuan a ṭha kher mai. Chempui sain awmzia a nei lova, mahse pahnihna nana chu hneh lo mah ila kan zar buai hneh a. Pu Mawia hmai a ham sak a, a silai kawma a hnar kawn a chhut sak hnuah a kap hlum thei ta chauh a ni. A tuk hi hawn kan tum ni a ni a, savawm sa kan tul pui ni leng. December ni 22 a ni a. Hemi zan hian ruah fang pawr pui puiin a rawn tla a. Rial hial a thawh tel avangin kan saur kan seng a, tawmhulna kan dap a, thing lian tak kan bel a. Ruah lah a tam em em a, kan thu tlai var thak a ni. A tuk zing ruah sur hnuaiah Pu Mawia'n kan lui kaina a zu en chu Sabrekan khuang a lo kaihna em em mai a lo ni a. Kan sarep leh buhfai tlem la bang chuan kan inhnang fak a, namen lovin rilru a chi ai tak meuh a ni. A hnu veng vawngah tui a tlak hniam deuh tawh avangin kurung thlang deuh tui luan dulna deuh atanga pum siama inkar kai a rel a, rawpum lian tha deuh te satin pum kan tuah a. Nghet takin bel phuarin kan phuar khawm a, kan inkar ta a. Mahse tui hian kan tum lam ram min kaipui a tum hmel loh ta hle a. Tihtha tak meuhin kan inkar a, kan saphurh te paih a kan inkar ngial pawhin awmzia erawh a nei lo hle a ni. Lui mawng lamah min len thla a, tui lah a khauh zual sauh va, kan nunna atan a him lo nia kan hriat avangin kan luhna ko lamah bawk kan inham let leh a. Kan silai leh sa bung bel kan hlo a, chempui chiah kan nei tawh. Kan riahna hmuna han let leh ai, kham ko zawh thla ei tur dap kan tum ta zawk a. Meihla zik te khehin ṭam kan hnem a, tlai lamah chuan nikhuain zah a ngai ta bawk a, tui pawh a fim thawkhat tawh hle a ni. Run kurung ko a kawrte khawk rawk kara rawt tanga inthiah deuh far avangin a chhak deuhah puma siam leh tur rua sah tur kan han dap leh hnuhnawh a. Chhak deuh fe ah a lo awm ngei a, chu chu satin kan tawlh thla a, kham ko atanga tui hrut phak loh a him chinah kan khawh khawm a, December ni 23 chu kan hmang liam ve ta a. Hemi zan hian khua a thiang nuam hle a, muluk lovin Pu Mawia nen zanlai thleng dawr khawp a reiin kan ti ti a, a tuk zinga kan hmalak dan tur te min hrilh bawk a, rawpum tel khawma kurung dung zuia inlen thlak tir a, Lalkhuma li kai atanga inham kai tur a ni a, Lalkhuma li atang chuan Zaupui ram chu a hlat tawh lo a ring a, Zaupui ram chu ka pute te khua atanga kilometre sarih lek a ni tawh tih chu kei pawhin ka hre ve a ni. Pu Mawia hnenah he kurung hian huai nei anga hriatna ka neih thu te, kan riahna hmasa ber zana thawm danglam leh lia bawm puak dup dup ni awm tak te, Thing zai phek a thil hlap dup dup thawm ka hriat thin thu te ka hrilh chuan ti hian min hrilh a. He kurung hian huai chu a nei ngeiin ka ring. Kum tin mi pahnih thum deuh thaw an boral a. An thih dan lah a mak dangdai thei em em mai leh nghal a. Lalkhuma li kan tih pawh khu Lalkhuma leh thianpan bawm an vawm a. An thlak hnuah a puak lawk si lo va, Lalkhuma chuan a zu piah a, a tawlh thla palh a, an bawm lah a rawn puak ta dur si a. A taksa chu a darh hneh hle a, a kiang lungpui chunga lo ding a thianpa pawh lungchimin a ke a delh sawp vek a, harsa tak chungin a kam chinah a vak chhuak thei hram a, kal thei ta si lo chu khaw mite rawn zawn a lo nghak tawp ta mai a ni. Chutia thut ngawih reng lai chuan a thianpa Lalkhuma thlain a thih hma a inthuam ang chiah a inthuamin a kiang lungpui chung atang chuan ngawi rengin a lo thlir vung mai a, a hlau hle a ni. Mahse a che sawn thei si lo va. Unau hmelhai hun pelh hretah chuan Lalkhuma thla chu a taksa darh nuai Nali-ah chuan a zuang lut a, a taksa darh nuai chu vau lama a thianpa awmna lamah a theh chhuak nghauh nghauh mai a, A thianpa hi a ke tliak lam chawi sawn thei lo va, tui a chiah a nih avangin a ke hliam te chu a rawn tham tel sak zauh zauh avangin a khur nasa hle a ni. Run tui vawt taka thu chungin a thlanin a bual zawih zawih mai a, mipui rawn thlen hmain li chhungah a pil bo ta a. Mipui pum eng nena an rawn thlen meuh chuan a biak theih tawh loh hial a. Lalhmuaka taksa darh ho chu chhar khawmin a thianpa thi chhawnga let reng nen chuan an zawn haw ta a ni. A thianpa a dam that hnu hian hun rei tak a zep a, a hnu kum ruknaah chauh a puang ta a ni. Tin, he run kurung hian meitei run a zu fin a, tun hmain vai sumdawng thahnem tham tak ten khawchhak lama mi ar tam tak hemi run kurung rinchhan hian an lo tawlh vak tawh a. Meitei runpui a zu finna hmun atanga an thian tha ten an lo chang thup bawk a. Indawt zetin an pum leh ar tam tak an tleng thla a, a tawlhtu mihring erawh chin hriat miah lovin an bo vek a. An ar chu him dam pialin an thleng vek lawih si a, an ruang pawh hmuh tur pakhat mah an awm lo a ni. December ni 24 a ni tawh a, Tiau chhumin a bawh khah chu kurung ko bang sang tak te chu thlir an ninawm loh rualin lungngaihna leh thihna ruam ang mai nia hriatna ka nei thin. Rilruah mass boruakin hmun zau tak a luah laiin hmabak ko tak erawh hlen chhuah ngei a ngai si a. Pu Mawia nen kham ko atang kan chhuk a, kan rawk khawh khawm chu fah tuai chawn puar tuiat zetin hmun thumah kan chep khawm a, ramhruiin nghet takin kan phuar a, tui zang khauh laka intlawh khalh nan rawthla kan hum bawk a, kan han chuang a, muang dulin lui mawng lamah kan her liam a, thui tak kan tlak hnuin rin ang ngeiin suarah kan tang a, a thlang deuhah lengkir sang takin min lo hmuak a ni tih Pu Mawia'n min hrilh phei chu ka hnim ruih mai a, bei a dawng chiang kher mai. Mahse kal lai kan ni i chawl lovang tih thinlungin a la paipawn reng tho va, lengkir a insawh hlum aia dam kan la thlak hlelh miau si avangin lengkir fin hmain kan pum kan chelh tang a, lungsa nghet tak chungah kan tiang uaih mai a, rilṭam khah chilh nan kaikuang hmui pawr fip fiap te kan veh hnahnawh leh rih a, lung phawkin aifiar te kan man a. Pu Mawian a chak ai man a ke tang mal malh malh pah a, a ei lai leh a chak ai keu phel tur chak ai in tuar ngam lo ni awm fahran a, a rawn meng pawng zawk zawk te chu thlirna tlang dang atang chuan a hmuhnawm mah zawk a ni. Kan chuanna pum chu a chhiat palh takin tiin ramhrui thahnem tak kan la a, pum chu lengkirah nawr liamin a thlang deuh atangin kein ka lo chang a, rin ang ngeiin a insawh darh hneh hle a. A rawn lang hmasa apiang ka lo khawn khawm a, kan han hrawm khawm zawh meuh chuan tlai lam beliang mun hun a lo ni der tawh a. Kan pum chu tuiah kan hnuk lut a, kan chuang leh a. Hemi zan hi Mas leivar zan a ni tih chu rilruin a hai lo chiang kher mai. Zan dar 11 a ni tawh a, a khah tawk a chim buk hram kuk kuk leh khau chher bawp khawn ri charh charh bak thawm dang a awm lo a, leilung hi a reh thuap niin ka hria. Runlui kurung kham ko sang tak inkarah kan pum pawhin muang changin min tawlh thlak pui ve a. Van sang taka thlasik kawng paw chuk leh arsi pe tuar mai te chuan kum hlui liam ta a len rual te nena mass hlei var zana val u deuh te chhawk a leng khawm. Nu leh pa te kara thingpui hang kan sem lai te min hriat chhuah tir a. Tin lei dana ka hmangaih Lalrinpui nena mass hlei var zana tiam tlate tih biah thu ka lo lan tak te pawh ka hre chhuak lo thei si lo va. Tunah zawng kei chu thihna ruam zawhin tlai khua ka var dawn a ni si a. Chin hriat loh leh ka ui ka ar min titu pawh awm lohna runlui kurungah fam khua ka lawi lovang tih ngam a ni ta lo. Ka rilru a buai a, lung a let a, naupan laia pawn to nan leh hlim nana kan lo hman thin thla eng tak ngial pawhin hemi zan zet chuan mittui hial a cho chhuak alawm le. Insut ru hraih hraih chung leh lehlam hawi pah a ka bianga mittui ka hruk lai chu Pu Mawia hian a hai lo chiang ngawt ang. Ka suang tuahna a, dam khaw chhuak zo lo tur leh thihna rimnam rum rum khawpa kan indawm kun laiin Pu Mawia'n Mampui khulai lawk khaw a ni ta Lalhmuak a kai chu a tih riin ka suang tuahna tuipui atangin min thur chhuak nawlh mai. Lalhmuaka kai ka thlen chakna leh ka hlauhna buk ila ka hlauhna hi a uai fual zawk mah awm si a. A hmun hma leh lungpui ding fur mai chuan ka lunglenna a hnawt bo chiang kher mai. Lalhmuaka kai kan hnaih ta bawk a. Ka inhlim a, tuia thuk leh thuk loh kan dai chin chu a vawt ngei mai. A seh in min seh ni berin ka hria. Pum atang kan chhuk a, van lam kan dak chu lungbang ko sang tak a ko leh ko inkar kut phah beng tiah lek kara thla de va va chu a lo hmuh theih a. A thlang li, Lalhmuaka chet sualna li chu pal tlang a ngai si a, lungbang hrualah kan inzui thla a, lungpat ek bawm khah luk te chu kan rap pial leh pawp thin a, kan ar khawthim dai nawk nawk a ni ber mai. Lungpher chungah thu chawlin hmalak chhunzawm dan tur kan rel a. Zing dar thum pelh dawr hnuah Lalhmuaka kai chu kan zawh a, hlauhna in ka thinlungah riah buk a lo khuar nasa hman hle tih chu Lalhmuaka kai kan zawh atang ka man thiam nghal a. Ke kawng kelpui pawn zawh se a indai pial phat phatna tur khawpa chepah tlangsam hnah hmawr a dai fim vawt tak te kan hrut lai a. A tangkawm ten ka silhfen a kawih zeuh tawh chuan hnung lamah ka her vut zel a, Hmuh theih loh hlauvin ka khur ru der der a ni ber mai. Thui fe kan kal hnuah khawfing chah rualin Dengkunga pa Lalhmuna sakeina sehhlumna kawr kan pawh ta phawng mai a. He kawrah hian tuibur hmuam dak hun awm vel kan thu chawl lawk a, tah chuan Pu Mawia'n Lalhmuna sakeina seh dan ti hian min hrilh a. Nikum vawkhniak zawn thla khan Lalhmuna a lo vau. Hemi kawr chhak lawkah hian a thangkam vel pahin baibing a veh a, a thlamah a nupui Zatialin thingpui a lum mek bawk a. Tlai ni tlak dawn a suarah an lo vau a savariak thlawk darh huk leh patling rak thawm chuan Zatiali ngaih a ti tha lo hle a. Thim dawn chhulah a pasal Lalhmuna zawngin hemi kawr dung hi a zawh chho va, A chhak kai a bai bing darh nuaih kara sapawi hnu pherh nuaih chuan Zatiali chu a ti thla bar hle a ni. Tichuan a piah lawk thingse kung hnuaiah chuan sapui zia rang phe zauh chu a mit sirin a hmu hman a. A va belh chian nak chuan a pasal Lalhmuna chu ring ruh thlep hnupin a hmu ta mai a. A piah lawka chalte buk phena ze thup sapui chu vo zamin a hnawt sawn a. Khuaah hawiin a zual ko a, Lalhmuna ruang chu an hlawm ta a ni tiin a sawi bap bap a. Ngaihnawm ti hle mah ila, a hmun a awm chilh meuh chuan a mi deh dan a dan tlat avangin chhuahsan vat ka rawt a, kan inzui chhuak leh a. Khua var fel tawh a, Krismas zing ni chhuak pawh a vul mawi ngiang mai. Kua erawh a ruak hle thung a. Krismas tuka ka hne ngawih ngawih Mizo chhangban a hang bak suang tuah tur dang ka haihcham hle tawh a ni. Vanneia siamin chul hmun kan pawh hlawl mai a, thlam tla bal tak kianga ching it hnah tak ngial pawh a hnawhin kan inhnawh tawn tawn a. Thlam kan kai a, mai char pum khat paw thuk chu tuai faiin thlam bathlar a nawh alh chu ka la a, thlam di ka phih thla a. Mai char chu kan rawh a, a hmin hmasa lam apiang kan piai thla a, kan her kual zel a, kan ei zo ta thak mai. Heti em em hian mihring hi a lo ṭam thawng kawng theih ngai a ni maw tih ka ngaihtuah chhuak hial a ni. Ṭam zualpui kan khah chilh ta bawk a, Zaupui ram lam kan pan leh ta char char a. Chawhnu her bawiah Zaupui lam lian kan pawh a. Pu Mawi te khaw lama kal tur sakawr buhfai phur, khawchhak lam sumdawng te kan tawng fuh hlauh mai a. An ruala kal ve in Pu Mawi te khua chu Krismas tlai thim chhulh tawh hnuah kan thleng thei ta a ni. Khaw mipuite rilru kan bar a khaih a, thi tawh a min ngaih kei leh Pu Mawia chu khuaah thleng tawh mah ila, ka rilru erawh kha run lui kurung ṭih bai awm takah khan hun rei tak a riak si a ni. Ka tan chuan Krismas zan hlim awm loh ber a tling hial awm e.